bu-ah chuan sakawlh tih hian ramsa lam a kawk lo. Pathian dodal zawnga mi thil ti thei leh chak, dan pawisa lova thil ti chhetu leh ti ramtu, mi bum ro tak sawi nan hman a ni. Daniela bu-ah chuan lalram pali, Babulon, Medo, Persia, Greek leh Rom lalram te entir nan sakawlh hman a ni. Thupuan bung 13 chang khat atanga chang sawmah chuan tuipui atangin mi chak leh thil ti thei tak a lo chhuak a, amah pawh Pathian anga miten an biak a, chibai an buk a phut a ni. Thupuan bung 13 chang 11 atanga 18 ah chuan sakawlh dang lei atanga lo chhuak Krista dodaltu a lo chhuak bawk a. He pa hi zawlnei der tih a ni a, ver therna leh bumna in sakawlh hmasa zawk chu Pathian anga be turin mite a fuih pawr ang. Krista leh van sipai rual te lo kal hunah anni sakawlh pahnihte chu manin chatuana kang mai dilah a nung chunga paih luh an la ni dawn a ni. Kawng danga sawi chuan sakawlh hian Krista leh a hnungzuitu Kristian te dodal tura sorkar intelkhawm thil ti thei tak mi thianghlim lawr zawh atanga lo inlar chhuak a, Krista lo kal leh thlenga he khawvela rorel tur a ni. Bible sawi danin sakawlh number leh a chhinchhiahna chu hawrawp leh a lem chuanna thuziak chalah emaw kut ding lamah emaw chhut kai thei a ni a, vawi khat nem kai tawh chuan a nghet tlat tawh a. Tih danglam theih a ni tawh lo. Chu sakawlh chhinchhiahna ah chuan heng te hi a chuang tur a ni. Pakhatna, sakawlh hming. Pahnihna, sakawlh hming aiawha chhinchhiahna, symbol. Pathumna, sakawlh number. Palina, mihring number. Pangana, number 666. Tunlai khawvel mite buaipui ber number chu 666 hi a ni. Sakawlh lal a lo chhuah a, khawvel pum a thuhnuaia a dah hunah sakawlh chhinchhiahna chu mi zawng zawng kutah emaw, an chalah emaw a neih luih tir vek dawn a. Chu chhinchhiahna nei ve duh lo te chuan thil engmah an lain an hralh thei lovang tih duh dahna nasa tak an tuar ang. Lehlamah sakawlh chibai buka a chhinchhiahna putute chu Pathianin mei leh kata kang meipuiah Chatuanin a hrem thung dawn a, chuvangin Bible hrilh lawkna zinga ngaihthah loh chi a ni. Chhut thiam tan chuan mihring number 666 chu chhut chhuah tur a ni tih thupuan bung 13 chang 16 atanga 18 ah kan hmu. Sakawlh chhinchhiahna chu eng nge ni a, sakawlh number chu engtianga chhut chhuah tur nge tih hi miten nasa takin an inrensiak mek a ni. Thenkhatin sakawlh chu rawng lal ni rawh kha a ni e tiin tuna eng to tur awm lo anga sawi bo pawl an awm reng bawk. Tunlai thil awm dan leh khawvelin number a hman dan atang te leh microchip leh a dang te atang hian awm ang tak tak a lo lang chho ta zut zut a. Mahse a hmangtu tur leh thupek chhuahtu tur sakawlh ber a lo la inlar si lo avangin a aite chhinna ang lek a la ni ang chu. Tun hma atangin sakawlh leh a chhinchhiahna ang a puh a, dik leh ta si lo a tam em avangin chhut thiam lo te thil chhut chhuah lakah fimkhur a finthiam a ngai hle dawn a ni. Chutih laiin sakawlh leh a chhinchhiahna lo chhuak tur awm lo, engmah eng to tur awm lo tih a thupuan bu infiah taka a sawi pawh awih chuang lo pawl an awm ve reng bawk. Bible erawh chuan sakawlh hi a tak ngei a hun hnunga lo chhuak turin a sawi a, Kristian tam tak te eng to ber pakhat a ni.